Na ai khan rilru thianghlim a mawi tuk ding parai. Chibai vek ule. Vawiin nun kawng hruaitu atan Pathian thu hmeithai te tan tih thupui kan ngaithla ho dawn a. He thu hi kan hnung deuh tawhah khan ngenna ka dawng a, tukinah hian Lalpa nen kan inpawlna atan kan hmang ho leh dawn a ni. Deuteronomy bung 24 chang 20 thu hi lo ngaithla ila. In olive thing in vuakin a zar te chu in vaw nawn tur a ni lo. Ram dang mite, pa nei lo te, hmeithai te ta tur a ni. Lalpana thu malsawm rawh se. Amen. Pathian bel tlat rawh u. Chu chu in zahawmna humna tur a ni, tiin bul tan phawt mai teh ang. Chanchin tha Marka ziak bung 12 chang 42 kan en chuan mi thai ri thei te lo kal a, dar tangka dere pahnih a thlak a, chu chu pawisa pakhat hu a ni. Lalpan chu chu a neih atanga chhutin lawmawm a ti a, ti tha a ti em em a ni. Pathian thlirna hi mihringte thlirna nen a inang ngai lo va ni. Tukinah hian he thuchah ngaithlatute hi hmeithai kan ni vek lo vang, mipa pawh tam tak kan awm tih ka hria a. Amaherawh chu zirlai pawimawh tak a ni tlat ngenna a lo awm takah chuan ka phak ang tawkin ka han en zuai zuai a. Kum 2011 census mumal taka India ramin a neih hnuhnun ber hrileng avanga a neih theih loh avangin 2021 ah a nei lo va. 2011 a census kan neih hnuhnung berah chuan India ramah hmeithai hi maktaduaih 40 vel zet an awm a. Mizoram bikah chuan chhungkua nuaih hnih sing hnih sangkhat sawmsarih pasarih awmin hmeithai chhungkua sing hnih sangriat zanga sawmruk pakua a awm a. Vawiinah chuan a pung leh hle tawh ang tih chu a chiang a. Amaherawh chu mumal taka fact and figure kan neih 2011 census atangin Mizoram mihring mihring cheng za a 12 point pakua pahnih za a 13 vel zet hi hmeithai chhungkua kan lo ni reng tawh mai. Hmeithai te hi pasal te thihsan avanga hmeithai te nupa inthen vang te a ni tlangpui a, a bik takin kawppui te suna khawhar taka hun hmang te hi an khawngaihthlak zual deuhin ka han hria a, ngenna ka dawn a nih angin ka han thlur deuh bik a ni tih kha min lo hriatsak hram dawn nia. A chhan chu eng pawh ni se mi a lo hmeithai hian a duhthlanna a ni ngawt bik lo tih hriatsak ila. Hmeithai pawh ni se Pathian anpui a siam an nihna ah dikna chanvo an nei a, zah an phu tho a ni tih te pawh kan hriat a pawimawh a. Tin, kawppui neia han neih loh chiah hian mihring nun a ruak a, khawharna te, zahna te, inkil tawihna te hianin hmun a rawn luah duh em em a ni. Nu pakhat chu Kohhran upa nupui a ni a, an pa han boral zet chu. Pu David kei chu ka zak e mai, kan pan awm lo chu zahawmna ka nei tawh lo hian ka hria a, ka zak ngawih ngawih a ni, mi hmel te pawh hi ka en tha ngam lo tiin a sawi a. Chutianga zahna leh khawharna leh rilru lama buan an neih mek laiin mipa tam takin nuthlawi zuamin an zuam leh ringawt thin a, an kuah bawrh bawrh a, an thinlungah enge awm ngaihtuah hauh lovin An han nel leh ringawt thin a, Mizo society ah chuan heng te hi thil tha lo tak a ni a, mi rilru leh an chan tur ngaihtuah lek lova in ngam tlak avanga infiam bawrh bawrh te hi a finthlak viau lo a ni. Duhsak awm taka pasal nei rawh, i lunglen a reh mahna intih ngawt na thurawn inpek ngawt te pawh hi a fuh lova, an hmangaih an chan tak te kha Eng anga nasain nge an hmangaih a, an la ngaih a, an nunah eng anga zavin nge hmun an la luah a, eng nge an ngaihtuahna tih pawh hre hauh si lo va, intifing taka thurawn inpek ve ngawt te hi chin loh a tha viau a ni. Lalpan rem a ti a, an thinlunga a thawh te chuan thurawn pek kher pawh an ngai bik lo vang. Bible kan en chuan Pathian mi a hnam thlan intia indah chungnung em em Israel fate khan hmeithai te zahawmna An pasal te an awm tak lovah chuan an hmusit a, an chan ai te an chhuhsak a, pa nei lo te lainatna an nei lova, ro pawh an rel sak lova, an chan ai an ei sak thin a ni. Chu chu Lalpan chung lam atang khian a lo hmu reng a, a lungawi zo tawh lo va. Chuvang chuan Deuteronomy bung sawm chang sawm pariatah hian pa nei lo leh hmeithai te chu fel takin ro a rel sak thin a, ram dang mite chu ei tur leh silhfen pein a hmangaih thin a tiin a chhiahloh Mosia hmangin a rawn puang chhuak te te a. Exodus bung 22 chang 22 ah phei chuan hmeithai emaw fahrah emaw in ti re thei tur a ni lo a ti tawp mai a ni. Lalpa hian an thla vang a ha va. Khawvel thih theihna hmunah kan awm a, kan thi lo thei si lo. Inthihsan nat zia leh hrehawm zia min hriatpuitu Lalpa hi hmeithai te lamah a tang ngar ngar a, an tana a va A chhiahhlawh te a tir a, roreltu tha lo te, hleihneia roreltu te a va va, lal thutthleng ata te a paih thla tawp mai zel a ni. Thuthlung thar kan en ve thung chuan sakhaw biak dan dik min kawh hmuh chu Jakoba lehkhathawn pakhat a bung 27 ah ti hian kan hmu a ni. Kan Pathian leh Pa mithmuh a sakhaw biak dan thianghlim leh sual tel lo chu hei hi a ni. Fahrah leh hmeithai te an hrehawm laia kan leh khawvel bawlhhlawh kai lova insiam thin hi tih hi hmeithai te kan zauh zauh hi Isua duh zawng a ni a, kan ngaihsak hian Lalpa a lawm thin a ni. Milian leh hausa te kan tlawn fo thin tih lawma an zar a eng emaw tal an zar zo te pawh kan duh thin. Lalpa tih lawm dan tha leh ringtu mawhphurhna pawimawh tak chu kan la thi pheuh pheuh dawn a, kan chhungte hi hmeithai chhungkua, parole chhungkua an la ni ve dawn tih hria ila, a kal hmasa te insunpuia, intuarpuia, inngaihsak tawn hi van lam duh dan vawi tam tak lam hen a ni ti ta ila kan sawi uar awm lo ve. Chuvang chuan hmeithai te ngaihsak leh kan te, an mamawh phuhruka tawngtai sak fo te hi kan tih a pawimawh a, intanpui tawn ang u, intawngtai sak tawn ang u tiin he thuchah hmuar hi kan han bawk a ni. Lalpana thu kan za tan malsawm rawh se. Amen. I tawngtai ang u. Lalpa kan Pathian chungnung ber min hmangaihtu tukinah hian Hmeithai te tan tiin hmeithai te chan leh dinhmun hrang hrang te kan han puang chhuak leh ta a. Khawngaih takin he thuchah hi a ngaithlatu zawng zawng te tan malsawm la. A bik takin hmeithai dinhmun a awm, khawhar leh hrehawm taka hun hmang mek te tan hnemtu leh thlamuantu lo nih theihna tur pawhin malsawm la. Tin, kan chen mekna chhungkua hi hmeithai chhungkua, parole chhungkua an la ni ve dawn. Kan tel lohna chhungkua an la ni ve dawn a ni. Chuvang chuan tumah hi inhmusit a, a indiriam theih pawh kan lo awm lo va. Inhmangaih a inlainat tawnin rawng inbawlsak tawn tur kan ni tih te he thuchah hmang hian nangin min hriat thar tir leh ang che. Min chhandamtu kan Lalpa Isua hmingin kan dil e. Amen. Lalpan malsawm theuh cheu rawh se. Ni len nuam leh vek ule.